lorkhom channel po subscriber nuai khat kanal tling ve don ta der mai he channel min hlut saka min lo subscribe tu ta chunga lom thu ka soi tak meu ani lorkhom min nuai khat kanal tlin ve don ta ka wangin lorkhom video min an sak tu te le min hlut sak tu ten he na lom thu soinan enga mo pek ve ngei ka duwa thilro pui tak pek tur ero ka nei hau lo ma se subscriber te pek let ve ngei ka duwa wangin karon bot sai ve don ani adon theidan chu hetiang hian ol samte in bot sai ani a he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan han subscribe phot mai la ti chuan he video a hian heti hian ni ron comment donia #lorkhom ti tel hian ron comment la ti chuan hetianga ron comment tu te zinga hian winner hi call manga thlan chua ani ang in zawai chunga lom thu ka soi tak meu ani lorkhom ilo enzel donia tin min share sakin midang po subscribe turin chan ilo la ve zel donia ai thazok giveaway te po kan ti chozel tura be sayang lorkhom episode 57 ram hnuai thil mu makle dangdai parukna step engma po lo he step moi takle uluk taka siam hi ram hnuaya ti hian alo om ringot maya achung la engma po turom loin na top ringot mai boxi abul chia lui a oma he step hi engwang siam nge ti le eng tiklai mi nge hria ta har khop mai ram hnuaya hetiang step thatak le engma po boxi lo hetianga lo om ringot hi chu makve tak chu ani ram hnuaya hian step mak tak hetiang deuh hi mu turom le zau thina a then hi chu an siam chan te hriat chu ani thin ma se tam tak ero chu chui chua thei ani meu thin lo ani pangana mibo poster James Rankin chu tumkhat New York muna ram hnuaya kalin Berkeley Jackson County Parka thilmak deuh mai a hmuwa chulai hmuna chuan mibo to poster hi thingkunga chuan tam tak mai hi alo in tar chei chuai mai ani he thingkunga hian papera in printin mibo chungchang le an chanchin te kimchang takin thingkunga chuan a in tar thua mai a tin helai hmuna hian thil eina bang hnu hma le blanket bal takte alo om boka om reina chi ni na shelawa akal tavatani ti chuan rang takin police ne na a reporta police te po chuan makti in misual mi thathin chetlat na hmun ni in an ringa chuian tumta a ma se anua chuan mi pakhat helai park bulom chuan ama siam ani thu le Halloween ata na asiam chop ani thu aron soita a Halloween zo vele a po thlak le tur thu aron soi chuak ta ani inti thainan chuan arap thlak ve du khopang le palina thlan lung kumsang ni panga khan ram hnuai chetlana save tak pakhat river wolf inti chuan ram hnuai pilril tak maya chuan thlan lung a hmunol maya he thlan lung hi upato tak mai ni in Mary Holmes ti ain ziaka mei ninga sang khazariat somkua pariata athito ani ti ain ziak boka hemichum hian river wolf hi are thei ber lai ania in nei lovin na om na tur ngai tu mek lai ani bok nen chu thlan lungpo chu akal sana ma se ani theina shelova a om na tur te tifela thil sang a boi pui zo hnu chuan kumsari hnuwa Bonidon Road anti bulram hnuaya akal na hnuwa chuan let le in thlan lung chu awazong le a ti chuan he thlan lunga thil ziak te chu chin chein tunge ani ti hriat tumin a beita a hnu loka chuan a hmuchuak ta ani he thlan lung hi Mary Holmes kumsom ni pakhat mi lek ni thi ani a England atangin US a pemin Santa Cruz California na thazok zongin in alu ave a ma se atumang chuan om ta hau lo mai no chi zor lama tumlo dewin alu tatlat maya a chanchin hi tam hriat tur om lowa fanua nei ti ero hriat ani an hriat dan chuan an nun hi hreom ati hle maya ma se he no chi zor na tang hian a chuak hlei thei si lova a topa chuan pona tur inin ain ti hlum ta ani ti chuan a ruang po hi ni hni lai mai tu ma in lalovin alet reng maya anuwa heng no chi zuar en kol tu pakhat chuan a voina le akuang mante tumin an vui theita ani ti chuan he thlan lung hi da ani ta a ma se an zalna hmun atanga
kem som ni vel zeta hla ram hnuaia he thlan lung lom dei theina chan hi hriat chua ani talo ani pathum na Bosnia mum Bosnia rama Zavidovici khobul ram hnuai pakhata chuan he thil mum bia lian pui mai hi mu chua ani a mu chuak to pa hi Semir Osmanaganik ani he lungmum lian tak hi mihring siama chuan ala lian ber ni angai ani tin an chu danin kum sang khat chuanga upato ani engwanga he tiang hi lo siam nge an ni ti le amum that dana chuan he tiang thiam na an lo nei po hi amak le ling hle ani then khatero chuan mihring siam ni lovin khuanu siam ni anga yan oma then khatero chuan mihring ni lo engamo thiam na sang tak nei na asiam ani ring te po anom bok nga po chu ni se aro puin en tu po anga hle ani pani na no pangthla chung ko pakhat chu Northumberland England ram ngonuam taka chuan in tihlimin an kala khuwa nuam boka an fa te po in nuam ti an in fiam na sa hle ma se an nu chuan engamo om nom lo na riau hi anei tlat mai ani ti chuan an ho nu chuan thla an lak na vel chu an en chuan mak ti na phuna sa hle ani afa te thingkung pakhat bula thla an lak na chuan an fa panunga chuan mi pano pang niom tak thla hi alo lang ve reng maya chu mi pano pang chuan an fa pako ki hi alo khoi wung mai ti amuta ni an soidan chuan he hmuna hian an chung ko bak tu ma anom lo thu an soya ti chuan he thalak hi adar chak hle maya then khat chuan siam chop emo in ti larna na an phua chopani ring ta pon oma amai ro chu an ni chuan atakani thu soin an tang hle thung ani pakhat na lei tholai September sang ni som pariat khan Daniel Holland chuan Twitter a video pakhat mak tak mai aron posa he video hi Sacré-Cœur Quebec Canada mi ni in papakhat ram kal line video alak fu ani athil lak hi han en chuan helai hmuna lei hi a thohul hul niom tak hian lei chu a in sep deuh dor ti chiang takin alang ani tin kum sang ni som panga pokhan he tiangang deuh tho hi lak fu awm phoka min maktiin lei hi anungin thok te po alo la ve nge ni hi ti te po an om ani ma se chu tiang chu ani chi a hmel lo mi thiam te soidan chuan ruale thlipui na satak aw ma wangin helai lei hi a huwa a nget talo thina chuta chuan helai thing zung te chuan thli an thot chuan lei chu a pot che ta thina ni hei hi pon lama tanga en chuan lei hi a tho ang ta em ani tin Mark Vanderwall hetiang lama mi thiam chuan a soi ani hei hi arin tla ka ngai ani ai nga po chuni se aro poin lei kan chen na ngei thota hul anga lang hi hria chian lo phei chuan makve tak tur chu ani reng ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya
lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya